Ani rul lam hi i tawng nual tawh em? Saphai hi an sawi dan chuan fit 18 laia sei hi i ti hlum tawnin an sawi a. Chungte pawh chu engtin nge ni han tih hlum dan? Chung lo rul pangai saphai ni lo te pawh hi i tawng em? Tih te pawh kha min sawi chhunzawm sak ta la. Saphai bik kha han sawi hmasa ta la. Saphai hi vaikhat chu ka tawng ve a. Mahse a hmun leh khua chu ka sawi chuang lo ang maw? A sawi lo kha tha zawk ang. Ni pawn an lo ngaihthlak chuan e ni maw an ti ve tho ang. Zing ram kal haw thla kawr te hian lo awm a. Saphai hian lo mak khawp mai hei a chemuang chin nia maw an mahni hrim hrim hi a zaidam chi hi. Lungin ka vawm hmasa a tah kha chuan an a inhrosa deuh a ka hlap ta ka hlap hlawm a a chhuk zawng pawh an hnuh hlei theih loh an lo rit khawp mai rul hi rit tak an ni 28 phei chu a fan ringawt ang vel a ni ka tan chuan lo rit duh khawp mai kan han ke zi lem lo ramhnuai ni bawk nen lo rih dan hi rul hi ka tia vun kha kan lip a. A eng pawh ni se teh reng reng te ang ka tia kan thianpa pakhat pawh chu tunah sawn Falkland ah sawn la dam reng a la awm sawi sawi reng a saphai thah kha chu aw ti leh thin fees 18 a nia mi hian an that ve nual tawh a saphai hi ka hmu ve nual tawh a ai sei hi ka la hre lo a riah mit mi an teh kher lo nge niang maw ai sei pawh chu a awm ve tho ang a awm tur a nia keini pawn kan hmuh ve kan tawn ve chuan. A hun ro kha kan mit thla thin a, nung tur ang khan kha mi saphai tih hlum kha. A hun ro kha kan mit thla thin a. Lung he chan tep ang chu mawle. A sei ni saphai chuan ka tiang kha. Ka fit hi fit pangngai hetia kut te i sik hian fit pangngai ka tiang sawrkar fit pangngai inch fit ang zat hian ka fit hlum ve deuh hlek a tlem hian a inchi 12 hi inchi 12 hi a lang a inchi hi lang lo ve ve a tiang chu ni ta fit 18 bakah khanin hemi ka zungli hi a thawl. Keini keini pawh chuanin hetia tep tep pangngaia va pawh chat chat ni lo a kut tho in a hei thing zai thin kan nih vangin kan kut a kan teh hi a ai sei hret zel hi ni ta ni fit khat aia sei hret ka tia tia teh kha ni mai a hmawlh te. A a thlak khawp a hang lai khan kan kan zu in ve lai khan nia kan nih hian a hei saphai vun te pawh kha khaw ro a hnawk mai mai hralh hralh le hralh mi mama hralh dan zawng teh zu man tan an hmang dawn lo a tia a ti a ui awm lo maw ka tia a vawi hnih vawi thum a tih tak chin a hralh hralh mai mai rawh a tia rawn chhuk thla leh thin a hralh dan zawng rawh a ti leh thin a an ni vai vak deuh hian ni maw paite sumdawng vel an hmuh ka ring a keini hi te inzuar chhuah reng kan nih vang hianin A hmai savawm mit ka kal tawh thu ka lo sawi kher bawk sia mi min zawk tir kha nia kha kha han zu rawh kha mi ti leh thin a ani hian chhuar hnuaiah hian tiang bel chhuar hnuaiah hian polythene ah hian dah an tiin a thlep khan dah ta maw a ro ro khan kha kha ka pawt chhuak a inchhungah khanin inchhung pawh a ni lo field ah khanin kawt zau takah khanin field hi tih mai ang tah khan tian. Ka pawt tluan ta vek a, ka teh ta thlap a nia maw? Uluk daih an ti hian ka teh ta thlap a, ka kha fi 18 leh ka zung li thawl hal hal hi a nia. Chu chu chuk chu te khanin hemi a inthlep na kil ang te kha te an lo ei pawp tawh hlawm a. Chu chu paih te pakhat khanin mi lo pum ve leh chhawng a. A ka phone number hi la rawh hei ka bung lo kal teh i lo en teng tah hian ka bung rawih lo awm se te kha tia thil zawrh lai kha khi mi bazar vawi si te pah te hian lo dah maw a hma pawn a mawh pawh ka hre tho a hmel pawh savawm mit ka hralh na ah pawh tel ve tho a thian pan an nei maw kha pa ka ring khawp mai tui lah hian kam nam che chu chung khan tih hian ka eng lo a ka zui en chhin ange chutah. Ka thianpa ka zir entir ange a tia, ni e, ka ti ka lo nghak ta, reh ta vang vang mai a. A bungrua chu dah ta tho mi? Aw, a bungrua chu dah tho a, a bungrua chu hei class class leh tui hei englo awm ang. Ketli a tih electric te thingpui chhuahna ang chi ho te mai mai te brush brush tih vel maw khang ho te mai mai kha a ni. Chuan flask kha a ni mai thil tha deuh chu flask pawh kha pakhat teh kha a nia. Khatiang thil nat nawi deuh ho deuh mai mai kha eng chiah eng ang chiah nge a nih pawh ka hre chiang chiah lo a. Polythene a dah ho bag a dah ho tak te kha chu thil man to hmel kha a awm lem lo plastic chhe te te sahbawn bawm tih vel mai mai te kha ni ka hria then vek a thianpa bulah chuan lo dah a rei ta lutuk a ka ka nghak peih lo kei lah hei zu mamawh tan tawh si kha ka nia tikhanin zu ngaihtuah khan ka kalsan ta number kha min pe tho si a. Khami a nih avang khan chu a hma pawn a number an ka be thei reng tho a nih chu. Chuan naktukah tah chuan an awm reng thin hrim hrim naktukah ka rawn lam mai ang ka ti a. Chuan keimah pawisa khan zu kha chu ka lam ta tho maw. Chuan zu kha chu ka lam ta tho a ka haw ta naktuk lamah a man chu kan lam mai dawn nia ka ti a. Ni i hmuh tih reng reng kha awm thei tawh lo a tikhanin a thianpa te pawh khan Chutiang kan hre ve hlei lem an lo ti zel tawh sia, chuan vawiin thleng an amah chu kan pu leh tawh lo a ni. A hralh to viau thei dawn mawni chutiang le. A chu ka suar kual nasa a hma pawn hralh theih loh. A a chuan an ti mai mai an phurh ngam chuan maw a to ang. A mit kha chu sang thum ka hralh a maw. A mit te A chu pawh kha ka hralh awm tlawm ni a to se an ti. se a mit chu to a an tia a vun kha a pawp nasa tawh an tia maw. Sawisel deuh loh hian nei duh a maw hrim hrim in Bakah maw. Zai phel a nia te khan tia a zangah khan pawp kha lo awm thliah thliah tawh a maw chuk chu khan lo ei pawp thliah thliah tawh a mak zia chu khati khawpa chuar tawh si kha chu an thlehna te khan tian a chuar kha tih mar lo a la ni zawk ta a inthlat chuar hnem em a ti chung khan fit 18 leh ka zungli beng kha la ni tlat a maw. A pangai chu Fit 18 leh chanve dawn lain heng a. Eh, ni lutuk dawn fit 19 tling em aw ka ti zawk a maw. A tirah takin tem. Chu hmalh te va teh mai mai chu nia kan kut a han ti ve kha nia. 18 ni hi kan ti mai kan duh tawk der a. Mi hmuh pawh kan hlau maw. Chhan chu mau hmun eng emaw tlang ni hmuhna deuh khanin kan buk bulah pawh langsar in kan pho ro ngam lo a. Ka hre nghe nghe a. A vang chu hei a mei hmawr kha bul awm muat tur a nih lai khanin a pawr tlat a, a chhum tih kha a hriat reng a maw? Khatiang kha ni ta se eng chen nge chhum ang aw, in chi eng zat nge chhum ang aw ka ti a maw? A thau kha Pepsi bur lian khanin 12 awm a, bur 12. An lo thau duh khawp mai a, rul lampang hi. Chu chu Ka rul vun hmuh chuan la lian. A len lam in tem. A sum zawng ten. A mah hrim hrim kan sum lo a, a vun a kha kan teh khan in inchi 19. Inchi 19 maw? A lian lutuk lo. A lian lamah chuan lian lo a sei hle chu. I an in ang lo an tia maw? Then hian eng lo thathnem ho hei kan u te deuh ho pawh hian niang chu. Tawi tura lian deuh ang chi te pawh an awm ve an ti a maw ani pawh a ni thei ang. Chu eng nge kan la sawi loh le ani kha kan la sawi loh ka ngaihthlak chak deuh thin savawm chungchang hei sahrang sasual tak mai hi nihna lai hi a awm a savawm nen te nen hian savawm te nen pawh hian intawng ve nual tawhin ka ring a chungte pawh chu min han hrilh la mawle savawm hi takin ngei lo beih ve a tin. Lian deuh te khai kap ni awm in ka hria heng te nen pawh khan an hrilh ta la thang a. A tawn hi chu ka tawng hnem lo a amaherawh chu vawikhat mi panga kan nia khami hemi khawbawn ram lampang tlang dung hi maw hei i englo kan ti mai a Suanglawn tah chuan kan va riak a chumi kan riah tumah chuanin. Kan hlawhchham haw kha heta han i lut thla mai ang u kan ti a, kan lut thla kha i rawngbâwl tur pakhat mi panga khan pakhat kha ka nu phal pa tur hi ni nghe nghe amah hi ka thianpa kha ulbun keng ber kha ulbun keng hi pakhat a awm a a hmasa a hei ka man dawn nge. Ti kan ti dawn tih man la ni mai lo ka ti ha huk a ka ngai a a dum avang khan naute kha hei a sahrang lampang chu kan lo hmu lian duh a ui ui pe lian tih zet tur hi chu ni ve tawng a ui pa lian ti mai la zo ui maw. Tur chu naute pawh kha a lian ve tawh tho mai. A lo thu a a a deuh niang chu savawm chu an lo a deuh reng reng a. Silai dawt silai barrel khan a tian delh khan a ṭe ta mai si. Tah khanin mi rawn bawh ta thut ta kai kha. A savawm ina tia savawm in chhuk zawng mi rawn bawh khanin min rawn rap thla a nih kha tlang daih a. Chuta tang chuanin ti mai la savawm hi. Tlan pan mi seh thei lo an ti hi a dik khawp mai ka ti a. Vawi tam khan min rawn bawh a maw? Ipte pui khan kan thun a, a tlang hnuah khan a sava a pui kha tlang tawh a, Sairin hmun pik tak mai hi nia. A thelhna chin kha mi inchhung tiah lek te hi aniang chu tah chuan nia kan awmna. Han ti ṭe leh teh u ka ti a, ipte pui khan kan thut tir a, kan khai mai a maw? Chhuah pawh kha tum lem lo a savawm lo teh pawh. Kan thianpa thingzai peih te thingzai hming ka theihnghilh tawh chu chuanin ah a mawng kha heti silai viral a zuk hawl a rawn te leh chu he thal ang mai a ni savawm hi savawm tuan mang an tih te hi chu e ti mai mai a a ngaihna hi awm lo reng a thal hi rawn khawh sela chu chu nen chuan in ang reng chu chu kan in dan hman leh dan hman lo a ni mai tiang ang vel chu ah chuan ka ngai a tin a mak zia chu tian hmun awi a ni ta thlang lama awm ka nia ah thlang lamah te min rawn bawh khan chhuk zawng in min bawh ta a liam thla chiah a pik karah ka kap hman lo a maw a vawi hnihah chuan chuan. Han ti ṭe leh teh u ka ti a, an ti ṭe leh kha a chhuk zawng bawk in min rawn bawh a, ih a naute bula awm ka nih vang khan kai kha min bawh thlu zel a maw, min seh hman chuang lo tin mah tikhanin min pal thlu a, a tlang tap a, an va tam awm ve ka ti tawh ta maw a chhan chu a let lehna hun kha. Ka ngaihtuah khan chhuk zawng enge a pui pawh chuan va tam awm ka mang ang khan maw han ti ṭel leh tawk te chhuk zawng bawk an va rawn bawh leh a tah kha chuanin khawmaw ka tia chhak lampang hawi khan chhuk zawng zel an bawh ta kha dik lo a ni hei ka tia a han ti ṭel a chhuk zawng rawn bawk a silai kha a tlawlh ta hlauh a ni. A kep kha puak lo a, panghem kha ka hmang a. Hetia thingluang an zawh leh chiah thingluang kan tur chiah kha a puak leh ta hlauh si kha ka nawn leh mai mai khan kep han sawn hman pawh ni lo chu puak leh ta si mahse chiang deuh fuh tawh si lo a tir khan puak sela chu chiang deuhin bek vela ka fuh tur kha ka nia tah khanin engtiang ang kan ti ṭe pawh khanin rawn mi rawn bawh duh tawh lo reng reng mai a kan thianpa khan chu khawchhak lam kan unau paite pa khan a ak a palianpui mai hi ania le kal ang le kan ti a. Hnung ber kal khan hreh khawp mai a, keimah kha kal a dik chiah chuan tukhum chu za ve deuh zep lo ah chuan a naute te a ṭe an ah khan a ṭe hnung hnung lamah mit kan nei bik si lo engtik nge aw ka ti ang a mahse min lo bawh lo ta hlauh a tikhan engzah nge maw le kha kha le aw chhuang thum vel kan hral in ka hria hlawk dawn kan tia a kan han inchhap ve nasa. Mahse mi khanin e tih chi loh forest lampang te eng emaw tiangah chuanin tih chi lo ang an ti deuh a pawn ka khawi anga ti hian a ti a maw a lei a lei tupa pawh boral tawh ni kum hmasa khan a savawm pawh chu a thi tawh ta chute pawh chu chu lo chu savawm chungchangah chuanin vawi khat ka ram vak bawkin kha ka sawi na bawk tho. Sanghal ril sei deuh ka kahna kha maw khami chhuk thla khami chhak ah khanin aw sakhi sawm pariat ka kap hmun khat ah ka ti na kha khalai khanin zingkar ah ka hmu mawle nghal chang ka hmu kha ka silai kha tlawlh ta mai ka thinrim lutuk kha ka haw a chawi kham ah ka kal leh ngat ang ka ti a puak ta silo ka silai kha silai mu ka zu khuh a ka thianpa a boral tawh a chu pawh chu ram kalpui thin ka zu khuh a khawl khawl chhunah hianin hei tual zen kan tih hi ka belh ta a ni ka thun belh a ni khawl thun pawh hi tawk viau na chu a thi ngei ngei tur a ni tih khanin ka ti a ka thun a a mu kha sezi ka thun a ni makua chuanin kal kha. Hemi hniak hi chu mihring ke lawng hniak ni sia va lian em em ve ka tia ti leh thin ken chiah savawm ti dawn ila a va lian awm em hi ka ti maw a lian bawk nia ke hniak kha mihring ke hniak ti tur chuanin tiang te chu a palian tak a ni ang ka ti ka chhuk thla zel kha. Kan mak papa kan tupa hian lo a nei a ni lo bing zim te hi a nei a ah zu thlawr tur ni ang chu ka helai hi ka chang teh ang ka ti a vaimim thar tan tir vel chiah hi ania vaimim thar tan tir eng thla nge kan tih ang hei hi July June thla vel maw pawr chho hi ni in ka hria tah khanin. Thlamah khanin ka chawl ang a, chuanin thimhlimah khilai velah khianin ka han thuang a, hei chu lut ngei ngei ang lo ah hian savawm a nih hi ka ti ta. Zu thlawr tur khan lo in siam vel lai tak kha nia a phu nasa khawp a khan lut chho kha amah kha a nang i lo awm te chuanin ka haw chho leh mai ang ka ti. Torch light Kha sel thum hei eveready kan tih ang chi kha ni ta kan hman ho hi battery thar kha ka thlak a thlam chhak atang khanin tian lo lu lam kha tian ka en kual a eh a focus that la that lo te ka en kha a mit de thut khan lo ding ta mai bawng padum lian pui mai hi a ang ber a maw zanah chuan lai chuan bawng chu awm awm si a ni lo e tian bawng ding tho hian bawng. Palian hi ni mai. Bawng chu dawn ila helai te chuan awm dawn mile ka tia. Ka to salai kha ka ti thim ngam tawh lo maw. Ka silai kha ka ak tho sia. Ka silai ah kha tian ka ti hniam a ih ka kau nghal a. To salai nen khan ka hmet bet a. Va hnaih khan a tlan dawn tho sia tawh a. Chhan chu ka en tawh laklawh avang khan. Sat chhuah hun pangai pawh la ni lo. Thim thim tak tak a nia thim chu thim chiang tawh an kap thuai a a ṭe that a vau ah khan ri thla rawm rawm a reh ta mai chuan ka silai kha dawl rai te kha thlawn vek a maw tual zen ka belh avang khan eh a puak na lutuk kha ka toh silai te kha ka thlauh vek a hnung lamah hian hnung lamah hlir a awm. Dawr rai te pawh kha a rawn tlan chho kan mak papa kha min lo zawn pui rawh rang deuhin ka ti a a han zawk a ka vuah tha leh vek a silai kha chu chhe lo ta ka thun a ka kahna kha ka han en a ni vaimim kha lo ei hman lo chiah ei tum chiah kha lo nia vaimim hmunah khan ne lo lu lam maw vaimim hmun an siam zim te tah chuan engpawh ni se ruah sur dawn a ka chhui dawn a. Chhui lo chuanin ruah sur chuan chhui theih tawh dawn lo. A tlu nghal bawk si lo a, a thi tla tal kan hmuh lo chuan ka ti a. Kan makpa khan a hlau ang reng khawp a, Chi dawn mi naktuk a naktuk a chhui mai ila a ti a. A ka rawh chhui ang, engemaw thleng tal kan chhui ang a, a thi tla leh engemaw a awm dan a zirin duh leh kan hawsan dawn nia ka ti a. Vau pik deuh a a thawm ri ka hriat bak kha ka hre ta si lo. Savawm te chuan thawm na thi maw bakah ih ram pilril deuh kha chuan thawm kha chu nei vak tawh dawn lo a kha kha kan han chhui a pik ah kan han lut a a kalna atang khan kan lut a a zuang thui ang reng khawp a amah kha a lian bawk a kan han chhui kha thi tla kha ka hmu nghal a. A thi chu tla hei chiang tak an ka ti a kan inbe tawh lo ka hnungah khan kal a e engpawh ni se fimkhur deuh an aw hei amah kha eng nge ka ti ang a hlauh deuh avang khan mi rawn bawh thut a risin silai kap ang tih ka hlau a ni keimah min kah palh kha ka hlau a hma kal ka neih vang khan ah. Ih engpawh ni se min hnaih tho la silai hi ka au reng reng suh nang chu keimah hianin ka englo ang a chuanin min rawn bawh a nih pawhin keimah mihring min bawh chian tawh hnu hei min seh tak tak tawh hnuah chiah i lo kap dawn nia ka ti a a chhan chu khatah kha chuan chhun betin kah theih dawn emaw a ngam tan chuan ti lo a hetia min rawn bawh tum min rawn thelh vel a. Silai hmeh palh kha mihring tan a hlauhawm riau ka ti a maw ka duh lo ta a ni kha kha eh kan han chhui zel kha chhui chhung kha rei khawp mai a thui lem lo na chu sahrang nih vang khan a lo thi ni kan lam hawi khan a bawk a. Damlai ang chin a bawk a maw rem em em a ih a mak khawp mai a sahrang ho hi maw an thih hianin nghal chang te pawh a ni tho a hetiang tlan zawng kan chhuih hi a let zawng tho hian an rawn thi ziah a maw an ni zel mak lutuk midang hi an ni ve ang em aw an nih ve tho chu ka ring a sahrang chinah hi chuan nghal chang te sakai te chu kan kap lo sakai te pawh upa an an sawi dan ah maw chu chu pawh chu ti chuan a thi ta ih hei changpat ek kan tih lam hi a awm hi a kha silai kau sa khan ka dah ka mak pah a ka kut zai zir khan ka tia a thu hle hle a silai kha chu kau miah suh tia ka sawi sa kha nia tin ve theuh la kau nghal a rei lo kau chhung rei lo a ka tia a hmet palh ang tih ka hlau lutuk vang khan changpat ek khan kan vawm a ni a chalah tak khan ka vawm fuh a che chuang lo a ih kan naupan deuh lai an sawi kan hriat thin avang khanin englo savawm hian thi der duh a ti kha. Tih vel te khan sawi thin a, tiang velah khan ka ngai. Mauro kha ka zuk rap a, rit deuh khanin tin sa deuh reng khan maw silai kau sa khan. Nu che chuang lo ka va hnaih zel ka va hnaih zel a, a chalah khan ka va chhun ta maw. Tah kha chuan a che tawh lo ta. A thi tawh ni hi ka ti a. Engtin nge kan ti ang? Aw tah hian hmun rem deuh an hnuk ila ti ta nia kan mak va chuan kan han hnuk dawn a vun kha fan ringawt a a che chhin ei lo a eh a va rit awm ve tia kan hmu lian lutuk lem lo nia savawm kha maw mahse rin ai khan lo lian khawp a savawm kha chu khami ka kap tih hria ho khi chuanin. Ka savawm hmuh zawng zawng a lian ber hian ti deuh vek mai maw ram bak ho pawh an hetiang teh te ka hmu ngai lo hian ti vek a a ban rek te kha heti hian ka ti seng lo aw kilh seng lo ih tah khanin a thlalak kha an la hla lutuk a maw teh nang chu kan u kan u in. Paruk kan zu kal a maw? Chu chu lawm ka sawi anga nui zat thlak zia chu a sum teh ang u. Pot ila tah hian hmun remchang hian a sum kan teh ve reng dawn nia a ti a. Khate kha chu sum kha chu teh thei mai tur a nia. Zanah bawk chuan phur tum kan zu kal nghal a maw? A hla lo bawk a. Kan han pot kha paruk pawh khan a fan tho a. A tawlh lo hrim hrim a maw? A savawm a kha. A che lo a vun kha fan a khap. Nih dawn dawn in fa na maw? An nui nasa takah kan u phei Sa kan phur a, a dar hi sa hi kan kap thang a hei mi anga palian ni lo mah ila sakhi pum khat te chu engah vak kan ngai chuang lo maw ram kal thang hi chuan a khat chu e a dar pawh hi duh duh a lek thei ni lo tlat mai ban rek te kha lian a paruk Khanin a lu hi pakhatin duh tawk khawp mai phur turin Tawla sum zat nge a ni ei rin? Engti zawng pawn sum sarih chho chu ni mai lo maw? Sum sarih chu sum sarih chin sum sarih ai chuan a te lo ang. A kut bawr ringawt pawh kha a kut bawr ringawt pawh kha ke zinga tling a ni. Chu a rih dan atang chuan a sum awm ang deuh chu sum sarih leh sum riat chho bawr chu ni hrim. Englo a hmu apiangin hetiang tih a savawm ka hmu lo tih hi sawmi kan tlang dungah sawn maw tlang dung ti kher ila sakawr lai piah lampangah sawn a kap pawh an awm zeuh zeuh a tiang a. Lian hi ka hmu ngai lo tih tam khawp mai maw a lian khat tho kha chu ve a lian a lu ruh atangin a hriat sawm lu ruh te hi lian lutuk lo maw a lu ruh an tar te hi i hmu thin tho ang a a lian khawp mai a ni kha chu ka kah kha chu. Ngaihnawm khawp mai kha. Tichuan savawmah khan sawi tur te a la awm em thil dang? Savawm lampang hi chu aw keimah kah chin hian tiang hi savawm hi ka kap tam lo bawk maw savawm kher kher hi chu hei ih pali a nih chu savawm hi ka kap tlem khawp mai. Chutah tak chuan hei a mit chungchang hi ka zawt chiah savawm chungchangin a mit len hun leh. A te deuh a tet deuh hun te a savawm a zir a lian leh lian lo te hi nge ni a hemi chungchang hi chhanna fel fai tak hi ka la hre hlei thei lo a enge i hriat ve dan? A tiang a mi chungchang han hriat tam ka nei lo a amaherawh chu tuna ka kah kha chu maw a mit ah kher khan ka kap fuh a ni mahse a mit kha lo ruak deuh vek tawng khap aiin a sei a a mit kha a ruak pawh kha maw mu hnih kha mu hnih kha lut a a mit hmawr leh heti lampang a hnun hmawr a hmawr ve ve a mit ah kher khan a fuh ve ve a ni tihian a zakah tak kap a savawm hi a tlangpuiin a len leh tet ni lo chhim lampang leh hemi khawchhak lamah hianin an mit hi lian tlangpui a kan hmar tlang dang savawm mit lian tak tak kap ka hre ngai lo savawm kap an tam lutuk an tam lutuk ti mai ang hei kum khatah chu chuan savawm kap tih pakhat tih kap chu savawm an tam lo a maw hmuh chhung hi chu savawm hi sakah har lutuk an lo ni lo bawk nen kan kap zel a a mit a tha lo chhim lampang ah hmar lampang hi hman kum a kan kah pawh kha ka u nen vawi sawm pakhat ngawt kan kap a kha kha a thi har khawp a tiang ah ten a mit a lian dawn teh lian chu lo lian mahse thisen nen a inpawlh nasa maw tiang a thi nen hian a mit ah hian a lut ve thei ngem a ni sumdang ho hian an duh lo khawp mai a hralh chu kan hralh a maw a lian khawp mai lian chu kha chu kah hliam te thang awk te lian duh an ti a maw nia an sawi a mahse then chuan an ni chuang lo te an ti leh tho bawk a maw nia Ani thawng i chhim lampang saw sawn i nge ka ti ang sawmi phawngpui tlang piah phei ah sawn savawm mi chu tlangpui a lian hlawm sumli lek pawh sum nga lek pawh ni se maw a mi chi singthum singlim an te a ni mai. Hmar lampang ami aw hmar lampang tlang dawng ami khi lian ngai lo a ni maw? Aw lian ngai lo reng reng. Tin hei nghal chang te pawh hi e nge ka ti ang nghal chang te pawh an kawlh lutuk lo chhim lampang sawn an kawlh a maw thung a hei kan hmar tlang dawng hian sanghal hi hei sawi leh sawi hnu ka kap ve nual a sanghal hi ka chhuah mang lo tih lah ka kah theih vang lai kha chuanin kan lo a lut a ninawm lutuk hei bal ei zo vek dawn an ti a ram bak ho bawk hi ka tawng te pawh an lo ngaithla tho ang a thiante dam pawh an awm a pianga lo hrilh suh a kan chak dawn tih an lo tam khawp a chuanin an kah theih loh hnuin min lo sawm a ka kap leh mai thin a kut kal lai na nana chuan maw tiang hian ka chhuah mang lo reng reng a thlawh hma ka chan hi sanghal chhuah tih hi ka neih hi khutah englo ah khan pakhat kha ka chhuah ka mu nghilh daih a maw thlam chungah ka mu a a chungah tak tak hian ka mut san a ka mut nghilh hlan lut a chu lo chu chhuah hi ka nei mang lo thlawh lai lut hi. A nih chu tianga i han chhuah bik loh deuh dan te. Chu a awm em? Engtin nge i tih bik deuh riau le? A nghal changah maw? Nghal changah hian chuan. Nghal changah te pawh a dangah te pawh khan ni ta zel se nghal chang kha an sawi hmasa ta la sanghal bik kha. Nghal chang hi a mak khawp mai a kei e ka mak ve keimah pawh hi mak ve pawh i ti ve mai thei a. Hetia ka ti tlan hi ramhnuai ka ti tlan hi maw ka chhui mai i hniak tawp na kan inhmu dawn tho tho tia chhui chi ka nia nghal chang chhui zet zet hi an tam lem lo ang ti tlan tawh hnuah chhui phei chu kan ha ka chhui thin a tin nghal chang hi thui tak an lo tlan duh bik lo maw a chhan chu tunah i helai vengah hian nghal chang pakhat a awm a kan ralah Chite ralah sawn pakhat awm ve leh tho a ni. Ngalchang han mual an nei theuh. Ngalchang pakhat theuh na awm a. An va lut ngam bik lo. An luh chuan insual nge nge ngai. Kha kha lo theih loh ngalchang han ram an no nei theuh maw. Hei upa ina i sial te pawh ina ram an nei maw. Pakhat a palian a cho thin a hneh lo chuan ram hnuai a va tawm a. A rawn cho leh thin te ang chi deuh kha. Tikhanin Mahni ram theuh an nei maw nghalchang hian chuan ka kah pawh hianin tiang em em chu va mak ve pawh i ti thei ang a a mak lutuk thla khat vela a then chu thla khat ral hma te hian nghalchang a hran tho in an rawn luah leh ka kahna mual kha an awm leh tho he nghalchang zia hi ka hriat ve dan nia chu chu midang dang hian ni ve ang emaw. Thui tak an tlan duh lo hrim hrim ngal chang hi maw i Kal zel mah se a ngai bawk an ti tlanna lamah tho let leh tum ang. An ram an ram an ram an pel duh lo. Mi tin mi lalna rama va han va kal te kha an tan chuan mikhual chan channa leh inthlahrunawmna te pawh awm ve te pawh a ni thei ang a. Chu pakhat ka ti tlan chu ka chhui ta a ni. Ka chhui kha ralah kan ram lama rawn tlan ta ni a thui lo thui pawh tah khanin a inhrosa maw a inhrosa ka ti meng chu hei vawk kan chhuah a exer la kan tih ang chu hian a huk a tikhan tlan kual a a sanghal kha ka chhui lai reng chuan e chu sanghal chu nuam a va ti awm em em mai ka tia khami tlan kual zawk zawk kha keimah lamah khan khami ka chhuina lam kawng kha rawn zawh a a silai hawlh phak deuh tho hianin. A ding ta ni. Ehe min rawn bawh tawh dawn ni hi ka ti a. Kha kha tin pawh tin ngei nam tawh chuang lo ka hmet nghal ta maw silai kha ka kau ka hmet nghal ta nghawng ah tak hian a beng bulah hian hei tak hian a puak ta hlo tlawlh sela chu min bawh tawh tho ka ring a kan inhnaih lutuk kan chilh tak tak kha nia a let tawp nghal a maw a te kha chu a lian lo a sum a tha zet zawt pate sum ruk kan tih ang chi chauh hi ni ta kha te kha sanghal ih hi chhui hian ka kap zeuh zeuh a ka kap tam lo na chu sanghal ka chhui a ka hriat ve dan chu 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 nia maw hla tak an tlan ngai lo reng a kal chang he chhui paih phawt chuan ne chumi an cheng chu hria in i chhui tak mai zel ni maw ka chhui zel an kal thui ngai lo reng reng mual thui tak an kal dawn lo an let leh tho an ram lamah tho ani leh tum khat kha kohhran khai pem kha nghal chang emawni kha nge nghal chang aw ne nghal chang pek ve kha male hei a engpawh ni se tun tum chu Pathian zara ani na malsawmna tiang zat zat min pe ve a pek ve hun tawh tia rilru nei deuh khan ka chhuak maw keimah pawh kha chhuak a aw kha kha chu ka mi hma hret kha ni tawh a aw chu sanghal sanghal ka pek hma chuan sakhi ka pe ta maw chuan sakhi hnuah khanin chumi sanghal chu tuna min zawh tak chu sanghal ka pek kha a mak khawp mai kha sanghal kha ah. Pathianin a tipung nge ni dawn? Sanghal hi ka kap ve nual a tawh a, hei han hralh dawn pawhin kei 20 30 kan hralh hi chuan a zo der mai thin a, kha kha kan zuk zawn chhuak a thalai ho te nen kohhran ho khan maw kawngpui kan thlen khanin sanghal chung khan min thut tir a keimah kha hei duh pawn duh lo pawn a theih loh an tia khami sanghal kha a fing khawp mai a kha sanghal kha maw. Ahh Kohhrana pek ka tum vang nge ni a Pathian khanin e Kohhran te tana hmeh tur ni rawh se tih ni ang chu ka ti mai a ka fuh ta hlo a hlat pawh ka hla a sanghal bawk a fing rat a a rawn kal a hei eng nge ih phulraw hmun a kawr tla bengchheng lutuk a rawn rap zel a maw mihring nge savawm nge ni dawn le thawm a na ve ka tia a rawn phei zel a. A hmui hi lang a ni thing lian deuh hliah khan a hmui kha lang a sanghal nih hu te kau san ama lam hawi khan ka tin reng tho a a hlang reng a tah pawh chuan ka thutna tang chuan ka thutna kha englo sakhi chang deuh ru thu zawk ka nia tawite kawngah maw chu chu a hmui kha lang a a rawn dak duh lo reng reng a. Tikhan a ding deuh reng a, ka tin reng a, pen khat vel rawn pen chuan a chal velah tak khawn ka hmet nghal ang ka ti. A let nghal mai a maw, a let na lam ah khanin ih thlam vel tur hian a awng a, a lang tur amah lang thei tur tawk kha tah chiah khan ka zuk hmet a, a ngumah tak khan a zuk fuh a maw, a hlang reng sin ka kahna pawh chu chu. A zuk lum thla kawrah khanin kawr bak khanin chho thei hek lo chu sangawm kah chu e kal ngaihna awm lo reng ang a thlanga lungpui awm la tang tawh tawp bawk sia lawn chhoh kha theih tawh lo helam pang tang thei tawh si lo maw a kawlh khawp a ka thuna a bulah ka thu a a inhrosa nasa thi si lo khan kap nawn leh a chu kohhranah chuan ka pe ve ta. Ah heng lai kan thian te hei pu pawn hria hian awm nual ang lai post vel a awm ho hi maw kohhran ah mai ni lo khanin kan vengah khanin ah thingtlang te chu kan tam lo a kan kohhran a ei sen chi kha ni si lo a. Kan han sat kha kan buk chhin a kg nga nga khanin a rit thlir kha kan buk a 124 a nia. A lu leh a kawchhung sawi loin. Chu chu lo awm a mak ka ti maw kei pawh a upa hle nih ka ring a maw a sangha kha kal chang kha lo rit khawp mai kha kha kan ei pawh khanin a bang kha tam lutuk. Sum engzat nge tih kha? A kha kha chu sum sarih chu ni mai lawng maw ve a. Eh tling ang sum sarih chu. Kg za leh. 24. A nia chu. A lu leh a kawchhung tel miah lo. A pum bung i ta sela a rit dawn em mai. Umm pum chuanin hei a. A kawchhung hlang pawh kha engzat nge ni ang maw? Nia. Kawchhung a lu a lu te hi ni e tia a lu te hi maw tia buk ta pawh chuan ke sawm dawn te hi ni ve a. Eh lian e a. A dar hi hei sum ruk velah pawn kg riat te awm nia aw a dar a rawng. Quintal khat leh kg 50 chu a pum buk chu a nih hmel hle mai. A ni pha thuak tho ang. Chu an han buk chin khan ka en ve tho a hei a uai deuh zelin maw teh chin mai mai kha an ti ta ni aw uai lam zelin hei sasa ang pangngai ni lovin a ti ah kha chuanin 124. A lu leh kawchhung te khan a lu leh kawchhung chu buk lo meng aw an tia 24 chu awm a tehna khan ka tel ve thlap a keimah kha kohhran ka pek ve ni e chu chu khawi awm lai mai tih Zohmun a Zohmun ka awm lai nia an awm dawn hle ni chu tui bawk siang a maw. A nuam a hlim pawh an hlim lo a kei hi ti mai ang zep lo ah chuanin kohhran lampang hi inkhawm lampang hi ti vak lo hi ka nia tiang em em lo hi ka nia amaherawh chu thil hi min zawt nasa lo kan upa ho pawhin nang hi i piang thar reng a i piang thar i inkhawm duh lo mai mai tih an ti hetiang thil tu nge phal ang te an ti a maw then chuan a awm ve tho a tih mai ang nga hralh sum ah keini ang hei rethei te te tan chuanin an hmang la buhfai bag hnih bag thum lei ve na chu ni ve tho ta mahse khang zawng kha tih chi ni lo a vawi hnih chu tite chuan ka pe ve ta kohhran ah i ka vawi khat pek na ah khanin Sakhi za ka kah chin kha ni maw? Tah khanin a eng pawh ni se i englo kan kan pu aniang chu Zoka thiang mi boral tawh a. Sawma pakhat pek hi a tha miah lo kha kut hi chawl rei lutuk a tia maw? I a pawisa sum zawngin sahralhna man kha ka kut a chawl rei thin a tia. Khami ka hriat avang khanin eng pawh ni se a sa zawngin ti ve thung ang ka tia. Khami rilru nei ran khan. Sakhi za ka kah hnuah khan za le ti vel pawh ni tawng chu za chin ah khan ka tum ran ran a sakhi kha ka kah kah ka pe ang ka ti a ngal chang nih pawn saza pawh ni se ka pe hrim hrim ang ka ti sakhi kha ka kap tel ho a chuanin vawk kan pe tel a sakhi kha tet deuh vang an maw chu chu za ka kah chin ah sakhi za ka kah chin ah ka pek ve na ni khami hnuah ngal chang ka kah kha chuan. Zahnih kha ka kai thuak tawh ang maw tah kha chuan heti lam kan awm hma hret a nia fa te hian la te tah hi chuan tunah hian hei kum 20 dawn kan awm ve tawh a ti lamah a vak khat tawh a rei tawh a peih pawh peih awm tawh vak lo a pat lamah chuan chu bak e a tui awm tawh lo tun ang lai hei tiang Lampang hi a nuam tawh lo a ti mai ang, silai khawih pawhin thlahrun a awm a, lung a ti leng viau na chu. Thangthar ah phei hi chuan sa hi khati zawng lo khan a humhalh zawng hi inzirtir te pawh kan mamawh tawh zawk tia hei hi kan inzirtir dan tur te pawh ni tawh awm zawk tak. Sadu tar pawh i thlahrung tawh lo, sadu tar thu te pawh hi changkang tawh lo deuh. Lung chu hei ka tar te pawh kha a zahthlak lutuk ka sazuk lu pawh ka hralh daih maw. Tunhma kan lo kah tawh leh. Hun hmasa mite erawh kha chu ngaihhuat ah tumah neih loh thung te pawh thain ka hria. Chuti lai mek chuan tun thangthar hunah hi chuan a humhalh zawng zela thil hi kan tih tak hi a tha awm hle in ka hria.